Kan candidate Pu Lalnghinglova Hmar Pu Tetea thusawi turin kan sawm ang a. Zan dangah khan minute 20 te, a rei berah minute 30 te sawi thin a. Zaninah chuanin hei a tan hun kan han zuah thui deuh a, a tawpna a ni bawk a, am takin han sawi ve sela, a hun pawh rem lo sela a tha nge. Tin, a lo kal mek laiin hei step ah te khan an thu a, projector pawn lama dah tura kan ruahman kha A chiang kuang lo tlat mai a, pawnah pawh khuan tam tak an awm a, projector in an en thei ta lo va, sound erawh chu an ngaithla thei ni tih kha inchhung ami te hian hria ila tha nge. Pu Tetea kan sawm e. Pu Chairman leh zanina local khawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a ni. Zaninah hian a phurawm ka ti a, kan hma lawkah hian Aizawl West 2 ah hian zpm in mla a nei ngei dawn tih beiseina kan nei a chu a takin a thleng chho mek niin ka hria, a lawmawm tak zet a ni. Hei step ah mi engemaw zat kan thu a, chunglam kan khat a pawnah kan awm a, he lamah hian an thu thup a, Engmah remchang lo awm lo a kan duh phawt chuan thutna kha rem bel thei a, sir tawn tawn ah pawh hianin a thut khah vek thei a hemi a hma kan hotute hma ah pawh hian duh chuanin la thu tho ila tha awm e. Zanin chu kan zavai a zan a ni a, a tih bik pawh kha a awm lo a, thusawi zawh lamah hian Pathian fakna hla sain kan zaiin kan lam dawn a, chutih hunah phei chuan kan duh tawkin kan rawn chim thla thei dawn a ni. Headquarters lam atangin kan hruaitu te an lo kal a, eng emaw zat an lo kal niin ka hria a. Tin, kan unit lam te a kan zavai maiin zaninah hian kan phur tlang hle a ni. Kan thusawi kan luh hmain zaninah hian thil tih tur kan block hruaitu te pawn an hriat lawk loh, amaherawh chu thil tih tur kan nei a, kan secretary nen chauh hian ruahmanna kan siam a, chu chu mi thar kan lawm lut dawn a ni. Mi thar kan lawm luh tur hi October ni kuaah October ni kuaah khan inthlan Election Commission of India in an puang a, chumi hma zawnga mi chu kan chhiar tel lo a ni. Inthlan puan leh zanin kan kal dawn thlenga kan chhinchhiah kan media ten official a an chhinchhiah chin unit chhinchhiah zawng zawng hi a kim changin kan la seng lova, a hmaih pal te pawh awm mai thei amaherawh chu kan media cell tena kim changa kan chhinchhiah chin hi zaninah kan lawm lut dawn a, mahni leh mahni inbum thei a ni a. A chiang lo leh a phuah chawp deuh a tih kan duh lo a, heng ho hi a taka kan chibai ngei, a thlalak pawh kan neih deuh vek te an ni a, thenkhat erawh chu thlalak an rem lo va. Tichuan kan lawm luh tur zingah hian a thente chu Hnamrun lama headquarters a hruaitute pawh an tel a, Congress Bhavan lama hruaitute pawh an tel a, Unit-a party dang unit hruaitute, block hruaitute pawh eng emaw zat an tel a ni. Chutih lai chuan zpm Aizawl West 2 Block chuanin mi lawm luh tur leh member thar kan tih hian kan fimkhur tawh a, thlalak tia han pholan hian a zan la laina tukah te len chilh pawl kan awm a, A thenin vau an tawk a kan chhuhsak leh ang cheu ti pawl te, a thenin sum leh pai a thlemna te an dawng zui bawk a. Tin, thenkhat chu chhungten an lo be bawk nen, tu loah buaina leh harsatna kan insiam nia hriat a nih avangin a hran pahin an thlalak te nen puang zar vek loin an hming lih serawh chu kan la a. Chu chu zaninah October ni kua 2023 Election Commission of India in a inthlana puan hnu leh November nili tun hun thlenga member thar Aizawl West tua kan lawm luh a taka kan chibai thlap mi 1112 te zaninah hian lawm takin zpm ah kan lawm lut a ni. May ni khatah zpm ka zawm a, June thla tawp atangin house to house campaign kan nei a, chumi hma chuan kan unit ten thawk rim a, ni tin deuh thaw member kan ziak lut a, kan tih fuh chang chuan house to house campaign ah ni khatah member 84 te 86 te kan la lut a, ni khata member 50 lak luh hi chu ni tam tak kan nei awm e. Tichuan, chungte chu kan belh khawm zel a, amaherawh chu October ni kaw hma zawng ami kha zaninah hian kan tel lo a ni. Chuvang chuanin Aizawl West 2 bialah hianin a taka enrollment a taka enrollment kan neih tawh zat kan chhiar a, chuvang chuan kan hma inthlanlawm turah hian kan zam lo a, kan phur a, kan nghakhlel tawh a ni. Brigadier T Sailoain atangin bul kan tan a, tichuan kan kal zel a, Kanan vengah bawk October ni khuaah kan campaign, house to house campaign kan tawp a, MPF te leh political party te inremna thuthlungah, thawhhona thuthlungah chuan ECI in inthlan a puan atangin campaign, house to house campaign hi tih tawh loh ni se tih a ni a, khapna pawh thuchhuah kha a awm nghal bawk a. Keini chuan thu awi a tha kan ti a, tichuan kan zawm nghal a. Hemi hnu hian ina han len te leh member la lut tur te, damlo kan te leh eng emaw han intlawh bik te chu awm mah se, in kawkhip a luh a, inzui a kan tih a kha chu thu awi takin kan chawlhsan nghal a. Chuti lai chuan a kan thiante hi bul an tan tlai hret a. Sorkara mi pawimawh an nih avang ten hun an nei lo va, tin a then chu he bial an lo luh hun te tlai avangin a lo thei lohna te pawh a ni ve ang. House to house campaign an kalpui zel a, kan hre reng amaherawh chu an hunin a dai lo a ni kan ti a, kan hrethiam a, kan hek hran lo va. A chang chuan a MPF te pawh kha kan han hau deuh titih a, An kal zel chuan kan hotute thenkhatin kan kal ve thiam a nia, kan kal ve duh reng a nia te pawh kan han ti a. Amaherawh chu thu awi phawt hi a tha e kan ti a. Chuti chung chuan member thar nei kan thulh chuang lo a, a tuamah hi kan thlem lo a, a tuamah hi kan tiam lo a. Zanin thleng hian Pathian khawngaihna zarah kan campaign khar zan thleng hian Aizawl West 2 biala kan campaign hian Mimal hi thil pakhat pawh tiam loin campaign khan khar thei dawn a, a lawmawm tak zet a ni. Kan kalna kan thil ngaihthlak te chu a hlimawm ang reng thin a, chang chuan sorkar hna lo tiam te, a contract hna lo tiam te, thenawmina lungrem tur lo tiam te, a tam ang reng khawp mai thil chi hrang hrang kan tawng a. Tungen nih chu sawi lo ila veng pakhatah kan lut a, inah kan lut a chu nu chuan a inneitu nuin a min lo au an khum deuh bawrh bawrh a. Inthlan hmasa khan hei chutiang khatiang chuan an fanu kha Liani lo ni ta se, hei Liani hi sorkar hna an tiam a khawimawi number an ti an ziak lut a, hei i hmu maw Liani sorkar hna pek tur i hmu maw an tia min han hmuh thlap a an ti. Tichuan, house to house campaign kan neihna ah khan tun thlengin an la pe si lo a tia lehkha thiam a nia tia a lungawi lo thu kha min lo an khum a, a tiamtu kha ka ni mang bawk si lo a keimah kha hriatthiam a har hle a ni. Ram tha zawk kan duh a, Mizoramah hian rorelna dik lo thleng se kan duh a, sorkar hna te a tiam a tiam tur ni loin a zia inzia tlin tur, a tlan a intlan tlin tur, a zir a inzir tlin turah kan ngai a. Zpm chuan fair takin hna kan la ang kan ti a, chu chu zanin thleng hian kan la sawi ngam a ni. A chang chuan rim taka campaign ha taka an hnung ka zui thin unit hruaitute ka en a, thil ti thei dinhmunah ding ta ila, dan pawn lama han duhsak ve mai chak awm tak te pawh kan ni hlawm a ni. Mi tlawm te te kal khawm kan ni a. Amaherawhchu kan thalaite beidawn tawhna kan en hian a tling aia tling lo lakna, a thiam aia thiam lo zawk lakna, duhsak zawng leh hmel hriat tha te chu mite invulh lenna Mizoram a nih tawh avangin heng te hi tihtawp kan duh a, party mi leh party mi ringawt kan invulh hian mipui sorkar a ni lo a, party sorkar a ni a, heng hi tihtawp kan duh a, Mizoramah mipui sorkar ding rawh se tia autu kan nih si avangin Kan unit hruaitute leh kan block hruaitute pawh kha zah hle che mah ila, kan worker te pawh kha hla zah hle che u mah ila, thil pakhat pawh ka tiam lo tih hrechiangtu leh min hriatpuitu chu nangmahni in ni. Kan ram, kan hnam hi kan siam tha dawn a nih chuan kan tawrh a ngai. Chumi huama pen chhuak kan ni. Zaninah hian zpm avanga cheng khat hlawh tawh in awm em? Zaninah hian kan kan active member te chu zpm avanga zan tam hun pe, ni tam hun pe, cheng tam mahni pawisa hun seng, hun pawisa tangka engkim mai tha seng tu in ni. Heng zawng zawng in tih chhan in angmahni a let tur lam ni loin ram tha leh zual kan chak a, he Zoramah hian Mizoram thar, Mizoram tha zawk, hnam dang te pawn an ram an siam that theih chuan zpm kaltlang hian kan siam tha thei ang tih beisei a, thawk chhuak tute nia vangin inchungah lawmthu ka sawi a ni. A then te chu ka zah khawp mai che u, in bulah pawh ka sawi kha. Kan han campaign a zpm sorkar se kan tih vang te, Mizoramah sorkarna tha ding se kan tih vang ten kan campaign a nih rualin an campaign puia kha keimah ka ni a, mla ka lo nih ve theih nan a nih tel bawk avangin ka inthlahrung thin a ni. Campaign phal tak tak lai kha chuan dar 11 Tuikual South A mualah te chuan kan unit hruaituten 11 leh chanve ah pawh ka la ngam lutuk an ti an la kik a ni. A ho lutuk ka kai tho ngam an la ti a ni. An innel tlangin thahnem an ngai tlang a, kan tawp thei lo a ni turu. Zing dar sarih kan tan pawn zan dar sawm leh chanve 11 te kan thleng. Khatianga min zuitute ka inchenna in te ka hmu a, ka puih theih ni se puih chak awm tak tak kan ni. Chhung ka tlawm te te, mi harsa tak tak kan ni, kan unit hruaitute ngei ngei pawh thawhkhawm a kal ve tawk tawk kan ni. Chuti chung chuan tumah hian ka lakah cheng khat pawhin beisei lo a, tun thlenga min la dil lo avangin lawmthu ka hrilh duh cheu a ni. Tumah hian ka beng hriat a, kan lo tling ve anih chuan Pu Tete, ka fanui thun ve ngaw, ka fapai thun ve ngaw ti emaw, contract kan lo thawk veng a, kan in kan sa veng a, lirthei kan lei veng a, ti hawi zawnga tawngkam min fah pakhat mah November nili zan thleng hian ka bengah hian kan unit hruaitute leh kan block hruaitute atanga ka atanga a la luh loh ka la hriat loh avangin in thin in zavaia chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni zaninah hian. Hetiang a nih chuan keini ten Valupa Council te kaihruaina hmaah Zoram mipui leh Pathian min hmu a, ka ei ru lo ang tih kan tiam hi a taka chang thei ang tih kan ring a, beiseina nung min siam saktu chu kan worker te hi in nia inchungah lawmthu ka sawi nawn leh duh a ni. Tin mipui te chungah lawmthu ka sawi duh. Aizawl West 2 ah hian lawmthu kan sawi a ni zaninah hian. In inah kan lo kal a, that takin min dawng sawng a, kan campaign kan kal pah lo va, kan unit hruaitute leh block hruaituten a chang chuan muang min ti a, kal sawt lo te min ti a, chang chuan nilengin in 30 te kan han kal a nia, 37 tih te, in khatah darkar chanve te kan thu a, chang chuan an harsatna kan hre duh a, an nihna te kan hre duh a, tichuan minute sawm 15 thut hi kan ngah mai. Politician ten kan naupan laiin ka hre reng a, in an rawn dak a, in in enge ni, in candidate ka ni a, chumi party chu kan nei min lo vote ve ro un tia min chibai an chhuah leh daih hian tu te nge ni kan hre zui lo, kan harsatna leh kan sawi duh pawh ngaithla hman lo, chung te chu hriain kan inzui dat dat thin kha a ni a, khang te kha han thlir kir hianin zaninah hian lawmthu sawi mai lo chu Sawi tur dang hi vangin ka hria. Aizawl West chu mipuite in thingpui min lum zo zai te, tha taka min lo dawnsawn te, in hun tha min lo pek te, a then phei chu in mu lai kan kai tho cheu a, veng tho hma ber ber kan lo ni bik lo bawk nen veng thenkhat hi chu. Tichuan, dar riat dawnah te pawh kan la kai tho te ruh in chiang. Kan campaigner ten inhriat kha dar khua te, holiday chuan dar sawmah te pawh kan la inkai tho a nih kha. Zanah ni se 11, 12 dawn thuak kan thleng a. Tum khat ka la hriat reng chu. Kan campaign kan tawp dawn tawh emaw kan tih hnuah tah hian thingpui kan in dawn an ti a. Kan thingpui in na tur in te kha kan han ngaihtuah. Sorkar hnathawk chhungkua vek mai kha ni bawk si a. Mahse kan campaigner te khan a veng pawh ka sawi dawn loin sawi chhuah kan hlau a. Kan campaigner te khan min duhsak tu te ni kan la ngam alawm. Thingpui mai ni lo ei tur te pawn lo buatsaih an ti a. In kan luh khan 12 leh minute 15 a ni tawh a. Kei chu mikhual ka ni ka inthlahrung a, anni khan tlang nel nasa mai si a, a phurawm hle a ni. Khang te leh kan campaign chanchin hrang hrang te kha han thlir kir hian zaninah hian a lunglen thlak a, a lunglen thlakna lam aia ka sawi duh chu a lungawi thlak ka ti a ni zaninah hian. Kan headquarters hruaituten min lo hrethiam ula, Ka thian tha te leh veng danga ka thian tha te pawn min lo hrethiam ula, Aizawl West chu a kan campaign dawn hian kan unit hruaitu ten an chiang a ni. Aizawl West chu a campaign tur hian kan unit hruaitu te ka ring tawk ka ti a. Headquarters lam pawh kan rawn pur buai lo mai ang cheu, mamawh hunah kan au ang cheu. Tuikual South a campaign tur hian an fel emaw fel lo emaw, mi sang an ni emaw, mi hniam an ni emaw, Tuikual South unit hruaitu te kan ring tawk ka ti a. Tuikual North-ah kan unit hruaitute an tha ber ka ti a. Dinthara campaign turin Dinthara hruaitu mi hausa mi challang a khawtlanga mi ropui pawh kan nei vak lem lo. Mi ngaihah pawh mi tlawm an ni. A zep thu cheng lo kan han tei velah te pawh mi tam tak chuanin pawn lam atanga min pui te pawh an chak a. Kan unit hruaitute an tha ber. Zpm chhiat that a mawhphurtute an ni. Kha chen zpm lo kai hruaitu an ni a kan ti a. Tichuan, Kanaan-ah a ni emaw, Dawrpui Vengthara a ni emaw, Vaivakawnah a ni emaw, kan unit hruaitute ai tha hi campaigner kan nei thei chuang lo. Anni hian thahnem an ngai ber tiin anni nen bul kan tan a, anni nen kan zo thei hi unit hruaitute ka fak cheu a, inchungah lawmthu ka sawi nawn leh duh a ni. Tin, sum leh pai chungchangah min puitu thahnem tak an awm vawiin thleng khan Ka hriat loin Gpay in a lo lut ve reng a, a then chuan a tam deuh te min pe a, a then chu cheng zanga te, a then chu chu ai tlem te. Mahni ah tuikual nawt ah di mual mawng ah putar pakhat kan hmu a, khaw dang a mi a ni, min lo hmel hriat ve hlauh mai a, a hmel en in a harsa tih ka hria, a ipte atangin a phawrh a, cheng za pahnih a phawrh a, pakhat zawk min han pe ni chu mawle. Ka va han lawm teh lul. Tunge i nih ka hre reng lo a ka pu, ka lawm, zaninah hian lawmthu ka sawi duh a ni. Chutiangin mi duhsakna kawng tinrengin kan dawng a, in zavaia chungah lawmthu kan sawi duh. Zaninah hian lawmthu kan sawi nghal a. Beiseina nen bul kan tan a, mi thenkhatin min sawi thaih a, Aizawl West tu chu Party dang tan chuanin an chak chhan lo na ni an ti a, ka chhanna chu Pathian thu thu a ni. Ram rorelna hian chak reng a theih loh, ropui taka awm reng a theih loh, tlak hun a awm thin. Kan politician ropui te hming ka sawi a, chu pawh a tla tawh, chu pawh a tla tawh. Tute emaw hi chu engtik hunah emaw chuan an la tla ve dawn. Kan huna inher chhuak a nih chuan khawi bialah pawh hian ding ila, Pathian khawngaihna zarah kan tling ve mai ang. A nih loh chuan tum eng ang pawh ni la, a la hun loh chuanin a tih tak tak theih chuang loh. Chuvangin kan hotuten Aizawl West Ru bialah hian ding turin min ti a, zaninah ka pa a awm a, ani hian in lut ve nih chuan in hotuten an dahna cheu kha aw tih mai tur a ti a, ka pa thu awiin ka ding a, ka ti fuh dawn niin ka hria zaninah hian. A tira beiseina kha tunah chuan a tak a chang mek. Han ngaihtuah teuh turu, kan block hruaitute han ngaihtuah teh u. Aizawl West chu kan luh tirh khan campaign kharna inkhawm he hall ah hian kan hmang ang a, kan leng lo ang tiin ngaihtuah ngai em? Kan ngaihtuah phak lo vang. Amaherawhchu chu zaninah hian hetah mai ni lo, pawnah, varanda ah, kawngpui lamah heti zan mipui kan pungkhawm thei hian he bialah hian thawktu a awm. Candidate vang a ni lo, block hruaitute leh unit hruaitute vang a ni lo, keimahni thaw ho na tha te kan taimak em vang pawh a ni lo, malmin sawmtu hi a awm tlat nia ka hriat avangin Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi duh a ni. Engvangin nge politics ah hian i zuan luh ve a? Engvangin nge he hunah hian i lo din ve min ti mai thei a? Zainah hian ka sawi duh chu Mizoram hi siam that theih niin ka hria. Aizawl West 2 hianin tunai hian hma sawn zel thei ang tih hi ka ring a. Chuvang chuan he bialah hian Kei hi inkhawngaihna zara leh Pathian malsawmnain kan lo tling ve mial a nih chuan he bial hmasawnna tur hian thawh thei nei vein ka inngai a, tichuan zaninah hian ke kan pen tan dawn a ni. Chumi tur chuan hun pawimawh kan thleng ta. Tun atanga hun rei lo te ah thaw leh ni ah hian vote kan thlak dawn ta a, kan vote thlak tur hi a pawimawh a ni tih West 2 mipuite leh Mizoram mipuite hi ka chah duhin ngun taka ngaithla turin ka chah duh cheu a ni. Mizoram hmalam hun, kum nga chhung Mizoram hmalam hun hi kan hmet chhuak dawn. YouTube ah mi thahnem takin min thlir tih ka hria, nichin khan mi sang thum thua kan ni tawh tichuan, Tunah hian mi 4.8 maw Singli Sangriat bawr velin YouTube ah min thlir a, nakinah pawh min la thlir zel ang. Tichuan ka sawi duh chu hei hi ni, ngun deuhin Zoram mipuite an lo ngaihtuah rawh u, kan hmeh hian kum nga chhung kan ram roreltu tur a hmet chhuak dawn, tunge kan duh a, tunge tling se kan ti a, kan ramah hian engtinge kal zel se kan tih tih hi zaninah hian tawite sawi a ngai ka sawi dawn a ni. Kan ramah hian ram rorelna Pathian ram thleng rawh se kan tih chhan lian tak chu thian tha in duhsakna te, party in duhsakna te, mahni leh mahni in hai vurna te hi bo tawh se kan ti a, in duhsakna u chuak hi awm tawh lo se kan ti a, kan party na kan thil tih thin ni chin a tum danga ka chhiar chhuah thinah khan restricted tender hi A theih chin chinah tihbo kan tum ang lo thei lo ah lo chuan kan hmang lo ang kan ti a, chumi piah lamah chuan kan ram siam tha turin eirukna kan do ang, Lok Ayukta kan thiuam chak ang, CBI kan ko lut ang tih te thlengin kan sawi a, zaninah hian chu chu a tul a ni mai thei, kan rama thil thleng mek hi ka sawi dawn a ni. Mi ka sawi chhia nia ka inngai lo a, ka sawi chhuak nia ka inngai. A chhan chu Mizorama thil thleng mek hi kan hriat loh atan ka duh lo a ni. Kan sorkar hianin mi pakhat hna pek taimak deuh mai a nei a, Kamrul Islam Laskar a ni. A Mizo hming chu Kamloa Chhangte a ni. A pa hming chu Sanamani Laskar a ni a. A nu hming chu Srimati Nur Khatun Laskar a ni. Bagabazar, Cachar District, Assam mi a ni a, Mizoramah a pem tawh a ni. Tichuan, chu pa chuanin duhsakna a dawng tam hle a, a zavaiin ka sawi lo vang. Congress sorkar hun lai khan RTI Act atanga zawhna chhanna chuan khu mi khawthlang lamah te chuanin nuai 1538, Nuai 1598.44 man contract te kha a lo thawk daih tawh a. Kum 2018 ah khan Nabat sum hmangin cheng nuai 489 man hna te a lo thawk tawh a ni. A lo thawk nual tawh a ni. Nuai 2000 chuang man a lo thawk tawh a ni. Tichuan sorkar thar a lo piang a, mnf sorkar kan tih mek a ni. Chumi hnuaiah chuan Kamrula hnathawh zawng zawng hi a list ka nei vek a, tunah hian a zavain ka sawi dawn lo a, a hnathawh zat belh khawm hi ka sawi duh a ni. A hnathawh zat belh khawm chu Mizoram chhungah Kamrul Laskarana a hnathawh zat tuna mnf sorkarah chutah pawh kum 2020 atanga vawiin thlenga a hnathawh zat belh khawm chu Cheng vaibel chhe tak sarih, vaibel chhe li makta duai khat nuai riat sing khat, sangli zahnih 60.44 a ni. Mizo mipuite u kan hmaah hian duh kan thlang dawn, kum nga chhunga kan ram roreltu tur kan thlang dawn, heng mite duhsak renga Uchuak taka restricted tender hmanga mahni leh mahni invula inchibaina remchang leh inchawmtawnna remchang siam hi keini chuan kan duh tawh lo a, zpm chuan heng te i tihtawp kan duh avangin khawngaih takin in vote thlak dawnah khan. ngun deuh a lo ngaihtuah nawn leh turin ka chahin ka sawm duh cheu a ni. Mi pakhat dang ka sawi leh dawn, chu chu Abu Mazumdar a ni. Abu Mazumdar chu Assam-ah chuan smuggling thil avanga an man a ni a, chu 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 pa chuan kum 2021 chhung khan eng nge ni kha 21 chu Covid hripui len lai khan Mizorama a buhfai supply RTI hmanga Pu TBC Lalven chhungana a zawhna an chhanna chuan a buhfai supply zat chu quintal nuai hnih chuang a ni a, chu chu a pawisain cheng nuai 508 man chuang a ni a, hei hi Abu Mazumdar-a bill hi ni sawm ai tam vawi khat mah a tang ve lo a ni. In health care bill in hmu zat zat em? A kum a kum Mizo fatena kan health care bill kan nghah lai hian kan sorkar thawn mek hnuaiah hian Abu Mazumdar-a bill cheng nuai 508 chu ni sawm ai tam vawi khat mah a tang lo a nih chuan kum nga chhung roreltu tur kan thlang leh dawn Mizo mipuite u khawngaih takin ngun deuhin lo ngaihtuah teu ka ti a ni. Ngaihtuah ngun a ngai a nia, kan thlan tur hi party ruin ka ruh tih ngawt loh tur. Kan hma bakah hian enge kan thlan chhuah dawn tih hi ngun deuhin i ngaihtuah thar leh u tih zaninah hian kan sawi duh a ni. Pu Rokunga hla ah chuan Tual kan lenna khawpui tlawm an ka phal lo che. Tho leh ta che maw? Chinlung chhuakah chuan van lal nau i ni. Cham ang i zalna sual khurpui lai chhuat aw a pawi em mai. Felna silpuan sinin tho leh la, hlim ten leng zawk ang a ti. Zaninah hian ka sawi duh chu hei hi a ni. He kan ram, tin hei keini kan in candidate na he zawl khawpuiah hian dikna hi lo lal rawh se, dikna hi a lal leh theihna turin kan vote thlak dawnah hian ngun takin ngaihtuah nawn leng u tiin zaninah hian heng hi uar takin ka sawi duh a ni. Sawi uar thiam phei la, hei aia uar zawk a sawi hi ka chak khawp mai. Engpawh ni se zaninah hian heng thil te hi ka sawi nawn leh duh a. Tin hei bakah hian kan sawi leh duh a chu kan hma lamah hian eng thil nge thleng dawn kan hre lo kan tih mek lai hian tu emaw chu rorel tu ah kan hmet chhuak dawn. Mizo mipuite hian tu emaw chu rorel tu ah kan hmet chhuak dawn. Ka pa awmna party a ni thin a ka thlah thei tlat lo tih te, ka pu awmna party a nia ka thlah thei tlat lo tih te. Chumi piah lamah chuan a Tun hma atanga kan tuina a lo ni laklawh tawh tih ringawt piah lamah hian ngun deuhin i ngaihtuah nawn ang u tiin zaninah hian ka sawm duh a. Mizoramah hian sorkarna tha zawk a din theihna turin keini hian Pathian Mizoram rorelnaah hian Pathian ram thleng rawh se tiin kan au a. Hei hi kan ti tak a ni, tih tak zetin kan ti a ni tih min hriatpui turin ka ngen duh cheu a. Khawngaih takin helam hi lo hawi a, zpm min vote pui turin zaninah hian ka sawm duh cheu a ni. Thenkhat chu huaisen taka zpm ni ngam rawn pen chhuak kan awm a kan lawm e. October ni kaw hnuah pawh Aizawl West 2 ah ringawt 1112 kan awm a ni. A hma mite nen phei chuan thahnem tak kan ni. Zanina ka sawi duh chu a then chu thinlung zpm lo la pen chhuak ngam chiah lo te kha rawn pen chhuak ro u hun a la awm junior senior a awm lo inthlan hma hian rawn tel ve law law ro tiin zaninah hian kan insawm duh a ni zpm ah rawn tel ve ro u a then erawh chu sorkar hnathawk te sakhaw rawngbawl tu te rilru zpm tawh si Lan chhuah tih remchang lo te pawhin awm tih kan hria. Amaherawh chu in vote dawn hunah khan in vote kha lo zpm chhunzawm zel rawh se tiin kan ngenin kan sawm duh cheu a. Tin hemi piah lamah hian kan kal thui hlek ang. Party danga mite pawh a party han in leh em chu amaherawh chu kan kalphung kan chiang ta e. Tun tum si zpm lam hi chhuak chiah loin kan vote pui thei ang tih te pawhin awm tih kan hria. Mi tam tak phone call te message te ka dawng a ni. Nangni pawhin dawng ve ang. Thinlung takin lawmthu kan sawi a. Zpm min vote pui duhna thinlung pu party dang mi ni si. He bialah hian mi thahnem takin awm tih kan hriat avangin lawmthu kan hrilh cheu a, kan tan in hlu a ni, inchungah lawmthu kan sawi e. A tawp dawn lamah chuan ka ti duh a, a tawp dawn lamah chuan Psalm 37 na kha kan hlapuiah khan kha tho kha ni kan hla chu ni. Thil tha lo titute vangin intulung ngai duh suh la, fel lo taka tite chu awt hek suh. Lo bet angin ah thlukin an awm thuai ang a, hnim hring angin an vuai dawn si a. Lalpa chu ring la thil tha ti rawh. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh. Tichuan, i thinlung duh zawng te chu a peng che. Enge kan thinlung duh zawng? I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang. Chuvang chuan zaninah hian kan thinlung duh zawng min pek theihna tur hi chuan thil tha lo titute avangin kan lungngai tur a ni lo zaninah hian. Fel lo taka ti an lo awm palh a nih pawhin MPF leh ECI phal loh zawnga lo campaign te leh A sem lo tur lo sem te, a pek lo tur lo pe te an lo awm palh a nih pawhin fel lo taka tih te awt lo tura zirtir kan ni. Tichuan keini chuan he ramah hian awmna rinawmna um zel rawh tih hi kan chang thlan lo ni se, keini hianin Rorelna, Pathian ram thleng rawh se kan tih chuan kan campaign lai atangin a thleng tan tur a ni kan ti a. Pathian hriatpui tlaka kan campaign loh chuan Pathian malsawmna kan dawng thei lo ang. Pathian malsawmna kan beisei thei lo ang. Chuvang chuan kan tha bik a, kan fel bik ti lam ni lovin zaninah hian Pathian malsawmna duhtute leh beiseitute kan nih avangin rinawm takin kan beng a. Pathian chungah lawmthu kan sawi ang ni chinah pawh lawmthu kan sawi tawh a. Chuvang chuan kan Pathian hianin Kan duh zawng Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu a peng che tia kan duh zawng hi min pek ring tlat chungin zaninah hian heng thu te hi inhma ka rawn sawi a ni. A tawmna atan chuan a lunglen thlak dawnin ka hria, kan campaign hun a tawp ta a, Pathian min hruaina hian ka lawm em em a ni. Vawiin chawhnuah khan Aizawl West One campaign kharna thu ka va sawi zuk a, ka sawi zo a, ka rawn kir leh a, ka mualpho tep a, ka insum zo lo deuh a. Min hruai zel thin, min hruai zel thin, ama kutin min su, min hruai zel thin, a zuitu fel tak nih ka duh, ama kutin min hruai zel thin tih hla khan lo sa thiam em em mai a. A zuitu min hruai dawn chuan, a zuitu fel tak nih dawn chuan tih loh ngam te, tih ve duh loh te, paih ngam te nei a ngai si a. Tih ve chak te pawh kan nei. Hetia kan tih hian vote te pawh kan hmuh belh ang kan ti chung pawhin heng te hi kan tih loh ngam hi a tul a. Ram rorelna Pathian ram lo thleng rawh se kan tih chuan kan campaign pawh Pathian hruai tlak ni rawh se tih ka rilru a awm a. Ka insum zo lo lek lek a ni. Engpawh nise zaninah hian. Inzarah kan campaign chu kan lo khar thei dawn ta, Pathian malsawmna kan dawng a ni. Tichuan, November ni sarihah vote kan thlak dawn. Aizawl West 2 bial chhunga mipuite, Tuikual South, Tuikual North, Dinthar, Dawrpui Veng Thar, Vaivakawn leh Kanan venga mi zawng zawng te khawngaih takin kei Lalnghing Loa Hmar zpm Official Candidate hi Min lo vote ve turin ka sawm cheu a, ka chhinchhiahna chu lukhum parh a ni a. Kei hi min lo thlangtling ve hlauh a nih chuan kan intiam tawh angin Pathian khawngaihna zarah dik taka tih ka tum ang a, he bial hmasawnna atan hian ka thawk ang a, ka phak tawk piah lamah theihtawp chhuahin Pathian dil Pathian rawn chungin ke ka pen ang a, inbialtu ka lo ni ve hlauh a nih chuan ka ti thlawn lo ang cheu tiin ka sawi duh a. Chutih rual chuan in beisei ka lo pha lo palh a, ka sawi lo ang ka ni leh si a nih chuan kum nga hnua min paihthla leh tu theitu pawh bial mipuite bawk in nih avangin zaninah hian tun tum kum 2023 inthlanah na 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 hi chuan kan vote than te, kan party awn lam deuh te kan hawi lam neih te pawh dah thain zpm candidate hi min vote turin inkhawngaihna ka dil a ni e, ka lawm e.